tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu thingpui le cell phone ti Austria rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna bogen hofena meiche en call to girls gen pakhat chuan nikhata cell phone man the hun chung minute somli panga chaw ani chu cha atile a cell phone man hi engemaw chena zong chang edik thei ani ti asia a chu in kai shwai dan phunga chuan zirlai te po in komna hun tamso hanti ti haute nui haute le in ti limnan campus luya te chuan long ankara andan siam chuan chung na cha chu asiam sakti amuthiam ani ma se in khwa khir na dan omna apianga bo chia tum an om chin ti po asia a en kol me chia te zinga an phone chu thu nei tu te ne na da ma se phone chuang kol ru an om ti asia ma se kutman a omlo awangin ti thei om chuang lo ni khat chu me che chen khat andam lawa chumi taya chuan Rawngbawlnin nimna manga siam tuilum aron chopa meje pakhat pindana chuan alo kenga thil fel lo om tlat hian asia a chu pindana lu tur chuan kongkhar pahni ama sa jok le anu hnung apal tlang angaya kongkhar ma sa jok chu akika ahong ta a kongkhar nu hnung phena chuan thom hriat aneya achang chuan atop le china enge niang o ti in angai to a kongkhar nu hnung jok a han hon chuan engtil danglam ma thleng amulo meje pakhat kumsom paruka upa chu khuma chuan alo leta Rawngbawlnin tuiluma pe ka wang chuan lom thu asoya engtika nge imut don min dable do nem ti in alo zota zona chatakani ti in Rawngbawlni chuan angai to a pindan danga om meje chen khatte chu awa endik to hloma minute som nuwa chuan meje no pang kumsom paruk mi pindana chuan soilok lawin alo lutle a kongkhar ma sa jok chu akika kongkhar a han hon chuan chu meje no pang chuan rang takin a rizai hnuaya chuan thil a thuk ru a tuna chuan Rawngbawlni chuan thil dik lo om ani ti a shethiam ta enge ati ta kang chumi zan chuan ama omna pindana lelpa he meje no pang hi ka chan pui thei nan min puyang che ti in a chongchaya zingdar lia chuan a changhara chu meje no pang pindana chuan kalngai tlat hian asia a alamu hil om sia kai tho chu ati chi lawang a ti in angai to a kai thoringo chu apoilem do nem ni ti in angai to boka adam lawani te po aring bok Rawngbawlni chu meje pindana chuan avakala kongkhar ma sa jok chu a honga kongkhar nu hnung jok hnuai zon chu a enga kongkhar a han hon chuan kuma phone alo khoya dimte in kongkhar chu kharin Rawngbawlni chu ama pindan lama chuan akir le a chingchi in a chongchaya lelpa enge kati ang tunchuma chuan chu meje no pang chu biak po roi adu a Rawngbawlni chu a pindana chuan avakala darkar ni chungot avati ti puya anin biak top lama chuan chu mecha chuan man ka du reng awangin ka phone pakhat soki ka pe phal lo che a ma se tu na chuan min ngei sak zia ka shia a chuwang chuan phone hi ikuta hlan mai ka har sat love ati a Rawngbawlni chu ahlim hle a meche no pang chuan Rawngbawlni hian thu nei na man tum ringot lawin mobile edik na laka chan chwa atum ani ti a shethiam ta quarterly mission project offering ti asia chin sabat voisom pathum na tholom ipe ka wangin kan loma chu tholom chuan ruilo ne theitu mishing te chu pathian nen lama ashwayani Austria rama branau khonaya om bogenhofen chuan sangka zakwa somriat parukuma a tholom a chenazar alodong to a chu tholom mang chuan he thon tu thlenna girls dormitory chu hon thei tura pai ani tun quarter tholom hian Austria huam telin inter European division mun shanga mitam tak chu pathian ne na shwai thlen ani theina turin a chan pui don ani khati song khatun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani